Vanram chu ringtute chauh chenna tur a ni tih hi fakselna member puiten hre rawn fo teh ang u. INC leh bjp danglamna chu party hrang an ni tih zawng hi ni mai. Sakhua erawh chuan Lal Isua duh miah lo tu ve ve an ni. Mizorama INC ho hian bjp hi an dem chiam a, Politics ah hlawkpui an tum niin a lang. Indem tur chuang an awm lo. Isuan min lak khawmpui lo chuan a ti dar a ni, a ti. INC hian engti kawng maiin Isua tan sengkhawm hna an thawk lul lo vang. Kan rama INC awmte hian Lal Isua hi politics ball atan hmang tawh lo hram se a lawmawm ngawt ang. Kum rei tak kan ramah pawh ro an lo rel tawh a, sorkar hmalakna hmasawnna a tlem hle a ni. Eiin lamah phei chuan intodelna a awm lo niin a lang. Kohhran ho tawngtai chhana chu zu zawr a ni tiin Pathian leh Kohhrante thinlungna takin an siam a, mualpho taka paih an lo ni tawh a ni. An hotupa phei chu Hindu Pathian hmaa an nupain hmuh an ni a, an chal an hnawihsen bawk. Pastor ho pawh phai an kalin an chal an hnawihsen ve vek a rin thu a sawi chuan puithiamte rilru tin a hle a, Pathian ngenga chhun a ni ngei ang, kumkhua atan hnawl an lo ni ta a ni. Kan Pathian tana inserh thianghlimin milem be ho nen inhnuk hnawk lo turin i tawngtai thin zawk ang u, LR Kawlni. Hmannia tui connection lak ka tum a, kawngpui hrul atangin mi pahnih ramri ah an ri zo a, pipe kal mai tur kha an rem ti lova, a hmain ka be lawk ve ve tawh bawk a, an rem ti vek tawh a, a measurement lak kan tum laiin an rem ti lo thu an rawn sawi a, pipe leak ven thawn thilah te kan ti lui bik ta lem lova. Hetiang thil hi tawng an awm fo hlawm tawh ka ring, tin, tawn theih zel pawh a ni bawk. Chutih rualin biak nuam leh fel tak tak mi harsatna hriatthiampui tak an awm bawk. AMC danah hian building post hi pahnih ve ve hi ri atanga zuah tur niin ka hria a, hemi karah PHE tui connection pipe pahnih vel kal tur hi remtih loh theihna dan hi a awm reng em le? Tin, an LSC hi pawt ta chiah ila za za dik bik ang em le? PHC connection tui hi RCC building sak nana hman pawh hi dan ang chuan phal loh niin ka hria a, dan hi kan zawm diak diak bik lova, inhriatthiamna hi chu kan mamawh tlang theuh chu a ni. Electric leh tui connection line pawh chungchangah hian sorkar hian dan felfai tak mipuite tana awlsam zawkna tur hi duang se a va tha em? Mimala indawr tura dah ngawt hi chu a buaithlak lam deuh thin chu a ni. Department hian thuneihna keng kawh ta tawp mai se, A thuneitu department an nih miau avangin tu nge hnial kalh ngam ang le? Elremzuala. Aizawl khawpui a lo thianghlim a, a lo fai zawk nan hetiang hian kalphung siam thar ni se tih ka han rawt ve ngawt mai e. Pakhatna, motor, eng motor atang pawha pawna bawlhhlawh paih chhuak emaw, chil chhak chhuak emaw an awm chuan chumi lo hmutu chuan a motor number thuneitute hnenah hriattir vat se, a hriattirtu kha Thup tlat niin, tunge report tu hriat loh ni se, a motor neitu kha hremna sang tak pek ni se a thain ka ring. Bus, taxi a nih pawhin a enkawltu ten an hrilh hre zel anga hma kan sawn ang. Private motor pawh chutiang tho chuan hmalak ni se, sawrkar motor ah pawh. Pahnihna, ke a kal, khawlaia bawlhhlawh paih, kawngsir a zung mai mai, chil chhak ah hnap hnit mai ang chi lo la tu tur camera tam zawk vuah a, office lam atanga uluk taka vil ni se, chutiang chu an awm a nih chuan umzui vata hremna pek ni se. Pathumna, ek in atanga kawra ek paih chhuak mai ang chi te, kawra bawlhhlawh paih mai ang chi leh kawng ti hnawk zawnga bungrua dah te report na tur siam ni se. Report a luh tawh chuan a report tu thup tlat chunga hlauh bik nei loa hmalaka hremna kalpui vat ni thin se. Palina, hremna hi cheng sanghnih aia tlem lo ni se. LT Ralte. Nimin, March ni 11, thawh tan ni khan Assembly Budget Session neih mekah kan Home Minister chuan Police Armed Battalion te tan Rifle Allowance chu a let an tih pun thu a sawi a, a lawmawm hle mai. Za za pung hi mipui lam chuan Police silai keng ho chu van nei an ti ngawt ang. Mahse, hei hi nihna dik tak chu ni e. British hun lai khan Rifle Allowance hi cheng li ni a, chutih hun lai chuan cheng li hian vawk sum nga a lei theih. Kum 2000 hnu lamah Sawmlia tihpun a ni a, chu chu Kalphung Thar Ministry chuan a letin a tipung a, Police ni lo tan chuan a that hmel viau rual hian Police silai keng tan chuan inhmusitna lam rawng a kai thei lek lek mai. Thil dangah chuan pawisa hlutna mil zelin thil man an siam thin a ni ngai a, duty na silai firing pin te reuh te lo bung palh se a silai kengtu khan cheng 3000 vel a chawi a ngai leh daih si a, thil intuha lo tak a ni. Tin, kan police te ration allowance leh Police Training School-a an mess fee te hi a in balance lo lutuk hi a mak a ni. PTS-ah cheng sang thum zaruk 50 an chawi laiin ration money chu cheng 2000 vel an la thung a, nurse hovin washing allowance thahnem tak an dawn laiin police uniform hangun zawkin an dawng mang si lo te hi a mak lehzual a. Tu sorkar mah hian Mizoram Police hi an lo hmangaih teh chiam lo aniang. Opposition lai lo chuan Sanga Aizawl. Mizoram vei phatu tan chuan a va vei awm em? Kan ram thalai mi pangai tak tak ruihhlo bawi an tang a, anmahni sawi danin kan ti lo thei si lo. Ruh chuk tu a kar zawng zawng a na vek a, kan ti lo thei si lo. Miten min hmu tleu, min en dawng tih pawh kan hria, mahse kan ti lo thei lo a ni, an ti a, an va khawngaihthlak em? Hetiang mi hi an pung tual tual mai si a, kan ram hi chhan tlak a la awm asin le. Sorkar lam atang hian hmalak dan a awm mial lo maw? Nitin, thlatin, kum tinin hremhmun lam tluang an zawh dul dul mai zawng a nih hi le. A va pawi vawng vawng em? Hei hi a lo awmna chhan pakhatah chuan kut tling lova sum lak luh a tam em em a, corruption tamna ber ram kan ni a, awlsam taka sum kan lak luh rah niin ka hria. Kan sar tam berna ram, tuai leh pa til thlengin sualna chi hrang hrang a hluar em em mai le. Sakhuana kan la lap tial tial mai te hi a va veiawm tehlul em? Engtia siam that chi nge maw ni dawn le? Pakima, ITI, ram veitu. Tun tum budget session-a zawhna leh chhanna hun hman han thlir hian mnf Opposition lam hian zawh tur an hun laia tih tur tha tak tak an lo tih tak lo. Tuna tih tur an duh leh si sawi tur an ngah thar hle mai. Entir nan health care bill ba te pawh kha an ngai pawimawh hle si a, lo pek daih tawh tur hi nia. Covid hrileng te kha an sorkar tan chhanah remchang an ti khawp a, an sawi reng mai. An lung a ti leng ngawt ang chu. Covid hri te kha an tan chuan sum leh paiah phei cham an man a ni ringawt ta lawm le. RTPCR khawl pakhat pawn lei duh bawk si lova, heng ho hi kan ram chunga party politics khel theia Mizo mipui ten kan dah ve reng a nih chuan a tuartu chu keimahni tho, mahni chunga lungtum vawrh ang mai kan ni dawn tih hi i hria ang u. Pu Laldenga thlan kha veng leh mai mai se a tawk chiah a ni, Lianhnuna. Kan hriat theuh angin kan state sorkar thar chuan sum renchemna lamah theih tawkin tan lak a tum nin a lang a. Hemi atan hian thil tih theih tur tam tak pawh a awmin a rinawm. Tih mai theih tur nia lang chu Mizoram hmun hrang hrangah hian kum tin mai hian ngo leh pawl hote hian sorkar nen tangkawpin sum tam tak sengin thingphun beihpui hman thin a ni a. He thingphun nan hian kum tin sum tam tak a luang ral thin a, sum lama kan indaih loh viau lai hi chuan hetiang thingphun runpui ang chi hi chuan sum hi khawh ral tawh rih lo ila, loh theih lova thingṭiak phun ngai a awm a nih chuan chumi atan chuan sum tlem te chauh dah ni se. Hetiang zawng hian kan sorkar thar hian ṭan laiin kum thum kum li chhung chu han inhrek deuh se, sum renchemna ṭha tak a ni mai lo maw? Ram hmangaih a. Sairang thlenga rel lo lut tur hi hmasawnna kawng khatah kan ngai mai thei a, a ni lo pawh ka ti hran lo. Amaherawh chu rel lo lut tur hi ka mimal ngaihdan chuan hmasawnna mangkhawng a ni mai angem tih ka ngaihtuah a, a lawmawm pawh ka ti lutuk lo. Buhfai leh thil dang supply atan chuan a awlsam zawk ngei ang a, amaherawh chu vai kan ngah lutuk dawn niin a lang a, hei tak hi kum thum kum lia vei meuh chuan min tibuaitu an ni mai thei a ni. Tunah pawh buaipui tham hnam dang kan kawl nin a lang a, rel a lo luh chuan buaipui sian loh vai kan nei dawn nin a lang a, a mawl thei ang ber a ngaihtuah pawhin a lawmawm ka ti ve lo. Tha dua ram vei mi. Mizoram ka thlir a, mi Chief Minister awt reng reng a kan awm thin kha a reh ta hle mai. Mla ka han thlir a, mahni mla puite hek duh leh bantir duh hmel hmuh tur a awm ta lo. Pawtawk tak taka zpm sawi chhe buai buai thin te thawm a reh sawt hle. Budget session thlir peih tawh lo ho khan tunah chuan thlir nuam an ti leh thar ta bawk. Tluangtea sorkar a kal zel chuan Mizoram thar, Zoram khawvar kan sawi fo hi a bul kan tan chho ang ta khawp mai. Sorkar kal ta ngaia lungleng hmuh tur an tlem tawlh tawlh ta bawk. Chunglam malsawm tlak kan sorkar hi ni mawlh teh se. RK Sanga. Ramri kawn chu National Highway 54 kawng restricted tender lem an tih maia thawh tum chu Chief Minister in a lo reject hnuah a approve leh lawih si a, ama approve tawh pawh chu Pu Lian hminga'n cancel leh hram tura Pathian hminga a ngen chiam avangin Chief Minister hian a cancel leh hram a ni awm e. A mak teh nuai mang e. Pu Lian hminga hi awm ta lo se eptu lam an nih laia an sawisel vak vak ang kha ruling an nih hnu hi chuan an ti reh dawn bik lo a nih hmel khawp mai. The Observer. Opposition nih tak avanga mahni sual hnu hre lo leka awmze nei lova House a mipui hip tuma pawngpawrik ve hluai hi a ho ka ti ta riau. Term hmasa lama school sak chhe lutuk te, zirtirtu lak dana mipui phun nasat zia te, zirtirtu mahni pawsa awm tha duh lo teh tam zia ngaihtuah let hian term hmasa lama Education Minister pawh hi heti chiam chiama ruling bei ngam tur hi a ni em aw ka lo ti ve mai mai. Assembly session-a Pu Lalchhandama Raltein a zawhna tam tak hi chu an sawrkar laia thil tih thla thum chauh la liam a nih avangin zpm thla thum chauh la sawrkar ai hi chuan a zawhna tam tak hi chu an la hre zawk awm asin le. An thil tih zpm an zawt thin hi chu zpm pawh hian nangmahni hmalakna vek a la ni a, inhre chiang zawk daih lawm ni ti mai chi zawk mawle, Pamoitea. Pu Duhawma kan Chief Minister tir har lutuk hi chu a pawi tulh tulh dawn a nih hi. Eng pawh ni se, a la tlai lutuk lo turah ngai ila, zpm hian kan ram tlu chhe mek hi a chhan him thei ngei turah ngai ang. Kan harh chhuak tlai lutuk hi chu a pawi teuh hle tih hi i hre chhuak fo vang u. Number thupa hi ka khawngaih em em bawk. Django. Baptist Kohhran chuan MPF a tel turin zir chian leh deuh an tum a ni awm e. A englai chu nge maw zir chian an tum chu le aw te ka lo ti ve mai mai a. I he lovin tel ve mai se Zoram pawh hian a that phah mial mai thei asin mawle. Lala Aizawl. Mahni hming pawh dah ngam lo ho khan Pu Duhawma kaihhruai sawrkar sawichhiat in tum apiang khan in pu te mawng in hlim mai mai a ni e. Ngawi ngam ula in pu te in chawi mawi a ni mai. Hming dah ngam a, Ralte tlangval.